Aizika bung sari na chutianga ahmachon tumberin ron beita mailawa alet san le tak daya chuan Aizika chuan engtia han bo zui zel tur nge ti chu hria thiam hara tiril ru hle maya angam patna le alal le na hmun tuma erngam tu nom lo na hmuna ngam pa le thlamuang taka omlai nge po phim khur thei to pa phim khur chung po kut thlak thei lo tura veng tu nei chuan makati zual em boka ma se chumi awang chuan beidon chu tumpha hau lo thung a beidon san mai chuan nu naw le sial tam takin an la tor pha le hlau thei bok nen ti chuan ron beitu tur le machon tur ber po om talo chu lungkim lo le thin rim chau chungin aom na ko chunga tang chuna chuk trai traya chulai ruam arim chetak chu san vot tur chuan si ruam lu na khan lam chu pan le nak naka chumi pa chuan an cheng em chuan I huai sar lo ni khamo ati zui deuh supa lui kam triau pho chuan chu vele chuan tumpang nu buk chu thlur bing le tanghal chata nu alanda na tang chuan lui mong lama zo thla ti chu hre thei tangala ma se tu na ri chuan zui le pel zui ngot chin ri lo ti chu aveng tuina ron ko shan le an khosak dan manga tang khan hre thiam ma a pel zui ni chuan eng tin ngen lo lam bunang emo eng tiang chi nge ma veng tu te khan ain chui pala turin thangan lo walang chutiang zongzong ngai to chuan tun tut tuta beijing hal rum to lovin hun thadang zon le zok mai chu thlang fel taria ti chuan hun danga anjin chule ma nge ya chu tumpang huwa chu bitum le tum ranin an sa huai nge mai chuan an ram chung aron palphu le tan to ni ti khomi te chu hril turin kholama akir san le taria kho chunga lo chuan khuwa thim chel to a nau pangpon to le patar lam zan ria kil kham in kot mai te om tual mei che ma in ko khom ti lo chu kholai han moi to nom mang bar lawa chumi ni wang chuan aram chu kho chuan chik tu le beng zata ka lo chon tu nei lovin lalin lam chu apan ding thei phani lalin lu vele chuan tu mai nan lo chon ve man ma chuan lal fanu chuan mi khwal pa chu iwa bir rei thei ngar vele zan ria po za zo lawa iron tlai view mai chuni tin lo fiama anui kar boka Aizika chuan nui deuh suk chung hian lal nu la mi khwal te dur lo takini don reuh hi a tin a fiam let ve boka anin fiam dan vela lal nu le lal pa chun lo nui don hak bok zan ria I kham nu chuan aram chhuana lam chung chang thu chu hre chak takin lal chuan Aizika hne na chuna zot ve luama Aizika chuan lal hne na chuan aram chunga tumpang huai sar tak mai thina ngei kharon tlalut le toni ti te an khosi chal ni ngei turarin lian tak mai pakhat si chunglam thingzara ril oi pura in khai zuar mai te tumpang huai ngei mai ne na anin machon dan le arin lo taka aki le tak dei thu te chu meiche o hriat te lo chuan a hril fai ta veka chu lalina hriat chuan khai o I tumpang hu chu ka khuwa min lo timangang thin tu kha avani lo mai mel ve kha tumpang kha chona machon to tu ma hi la beidon san ngai lo sin ti in tumpang dang zo ka ni rin thu choron soi chuaka Aizika chona thil mu le hriata chuan chiang viang ma se lalrin dan chu so son saktum lem lo hian ni adang in ron thlak lo to poni ma na le ti chawina changa lalvek chuan chu po ni in adang ron thlak tu po chu ni te reng sela chutianga ka khuwa te se chalin an him lo pha fo don ani chuan a ma miang tho huai sarina khosale nge yang ti arin hlel ruala chang lo ve atia a chek zui tlak boka zolbuk lama ve thung chuan a chuak masa wal upa te le tlangwal thren khat te chuan chhun lama Aizika ram suak chuan eng chanchin nge ron honang ti anin rin siak vel hloma a thenin eng ma juk mu lawa thu thar beng khon tlak ne na lo ki ran rin lo lain a thene ro chuan an khose chal pani an pil bongot chu thu thar eng mo takaron hon an ring tlak thung chu tiang ril ru le ngai dan phira an ti eng koprem tuk lo lai chuan wal upa cheuno na chuan naute ti daila Aizika ram chuak chu ron ho to emo chu hria kano miale ma han ti a tlangwal pakhat chuan thim hlim bora khan ron ho ni omin an soi khamo tin a lo changa chu thu soi zo hnu chuan an pasal tha te zinga Aizika erru ve tak mai pakhat zashelia na chuan eng ma zu ang bik lo ni don chu zutong sela zong ama kal theina ron kir to hau lawang kan sa huai chu alaron in lar le lo ni don phut mai chu tin lo tong el dewa walu pa chon o khai chu tin ngai dan lo siam ngot chi poni lo chu
kan khose chal zinga lian ber anu hur hau tu le vil tur om reng lai heti chen a bi bo thei hian ka ngai ti tha hau lo ni ke chu ati mek lai chuan Isaac le kol te chon jol bu bo belan ron bo liam dun meka Isaac a melan mu chuan tlangwal ho chuan chan chin hre chak du tak mai hian Isaac a chon mel ron deuh thapa thut hunan rem fel ve chi atia Isaac a chu voina chetlet na lama eng thil nge tona eng chi nge an ram chung din hun ti hre chakin walu pa te chon zo na an zot nga luama Isaac a chon a thil ton thren khat an khose chal ni nge yarin ruangin lei silo van silowa dul thler huaile ril wai pura zothing hang zara moi dan tele tumpang huayan soi ngei mai chu an ram chunga aron tlelutin si puya ville reng toni ti te chu han thrila chu ba ka mautlon thum tlu gom le ka hnaya anin ma chon dan chu atlang puya hril thuak boka chu mian han hria chon tlangwal te chuan I thu soi chu atak nge ani siamo chu tianga in nei si chuang tinge alaka tanga him takai ron chuat thei tin an han zota Isaac chuan nia ke point makka ti khop mai kalau chana ko chung kha sang lovin miron phin phak reng don ti ka hai hau lawa ma se miron be tuma phit dot to chunga ke phiat fat lai kha aw tu le thulun tu omang mai hian a thin rimin tho sa chu chol top maya ain hervuta si ruam chung chu chua san tanul nul mai ni tina changa athu soi chu thenin do tani ring lo takin ngai nom ti takin an ngai thladau dawa a then ve thung chuan tun ma zonga lo che to da ne na khai khinin chu tiang thil chu thleng thein an ring lawa an khomi te beng ver berle ti pui berani do na wanga ming cher tumna an ngai tlat thung chumi ni awang chuan an pasal tha za hrelian a chuan he tumpang zia hi ke aya hrele chuang turanom lo chuti main bitum tura ma chon to dam kho chuana huna siam sak tu man lom lawa anom ngai hek lawang do thuleng vora ming cher tu mi wang vele ati khum ta sia maya Isaac chon akhai thena min ring turin ka ti hleinem che min ring lo ni point ka dem hau lo che nia thil la thleng ngai lo ne hriat ka chunga thlena wang hian ma sela thil hi lo thlen ngai lo awanga thleng thei lo ni lo ti ro hi chu hriat a thakho pania kalau tumruk le zel dana pe chon nak tu khian voina ka mu na ai naya mule turaram chole karil ruk chewasin miron zui ve nge ta che tia changin a som le ta zet chuan zasilian a chu akha chi tlatang mai hian a mui ei po chelowin a ngoi ta maka midang te po chu Isaac ka thu soile thil ton oilo baranom talowa an ngoi ta diak loma lenglen ara lo khuan chuan zolbuk chuak tlangwal ho chu nularim turin an chuak thlia loma Isaac le kol te po chu mi nu khoya khoinge nularim tur po hrilem lo ta chu yanar ko chua vele top mayang miang tin zolbuk chun chu sandun ve taral rala zolbuk ko ta chon zoi thop sa thian kol te chuan uzik khoi tange kan chanang ati deu sa a Isaac chuan khomor lama tang ni mai don lom ni tin a changa ti chuan chimlam khomor ram chon pandun ta a kongan kalai chuan kol te chuan uzik naktuk chu inung zuin karon telve to don ania min khap thei to lawanga han ti a Isaac chuan ni e naktuk chu kan panin kan ram chuak don ania mase min rina thil hlawm taki paltlang ngai mai thei bok ania tin a changa kolte chuan chu thil chu nge ni min hril tlang lo mai te che tin a zot let ta zata Isaac chuan tuna ka soi chuan a hlutna bovek don a sin tin a chang fiama chu tianga a chhana chuan kolte chuan zo chunjom zela tum ta big lo reivak lo ti pan kal nu chuan chimlam khomor to pa in om chu an thleng ta a chuin chu mei thai in ni in ama le afanu chau khosan ni tuma an chuang ka ngai loi ma tui tur hian anin chu thomom lovina re thiapa Isaac chuan kongka a han kik dat nu chuan afanu nula chuan kong lo honin lo leng ro u ke ni na te eng thli chhe nge moron chem thleng ve te mial cheu ti in hoi hom takhian a lo chhona ti chuan in chunga chuan in zui lu ta a thut hunan rem nu chuan ti phung leng eng mo te soin an in kom hlima chumi kara chuan Isaac chuan anu jok hne na chuan kapi lal in upa te ti eng mo ko lo hria ta tangin nang ni hi sal tlan tu nei lo wanga he khoi chu san thei to lo nin ke lo hria chewa ka hria dan cheu hi dik chem le ti in han zota nu chuan min hria dan chu dikalom mani khuwa po hmule kum khuwa to lo tura nam dangkara kho saklum ngot mai tur chu ka ngai to hian rap thlak ka ti e mai tia changin alung chu a chheti ti der mai
ai ji ka chon e khai hi lung ti chema ta che chumi la ka tang chuan chan him cheu kan tum do na lom chumi tan chuan nang ni hi salzinga mania in vom sang ta chunin nia wangin kan ron pan phasa cheu ni hi helai hmun atanga tlan chua hi inin huam rengem ti hriat kan du ni inin huam angem tin a zot le a nu chuan chu ai du thlan tur dang don chuangem ni a hlotling nge don ani chuan tin a chang ve le a ai ji ka chuan a hlotlin nge theinan rem kan ruat don ania khotsak lama kan han jin photanga chumi nu lama chuan a rang theiang bera in hruai chuak kan tum don nia ma se he thui saldang te hriatin lo la soi chuak ri lo phot ula lo langoi ri tlatang cheu o phim khur thu hla chu thil poimo bera lan ri nia kan lo len thu po hi zepin in soi chuak mi don lo bokania a han ti le a nu chuan ole engma kan soi lawang tin a chang ve le a ai ji ka bok chuan ani zanina tan chuan tok ri phot ro se rem kan ruatanga kanin thil le zel donia kan tin san phot mayang cheu kan thu rei chuan kan len na te hian chik tian lo hlo phange boru ka in lum le chual pal thei tlat mai ral rama khosa kan ni bok si ti le zungzunga chumi nu chuan thut po thumong to loin zolbuk lampanin an kal le tanal nala zolbuk an thlen chuan leng thut mon ara la khuan dek chaw wangin tlangwal ho po tu kho khan lo om lova walu pa te le zolbuk ka ti engemaw soya loilut patling deuh ho chau mai chu mei enga chuan an to far hloma ai ji ka te thian dun an hmu chuan e heu kan khonula te zinga in du zong rim plak in hume unange in varon le lang rang em bok ve mole tin lo fiam ron deuh hloma ai ji ka te chuan khopu min kan suar tluan dapa ma se kan len ve phalakong min hondu nula nom lo cha chu ni hi ti in fiam thu bok chana han chang let ve a an nui ho dar mai nakina chuan tlangwal nu na rim te point zol buk ron ho khomin mut an tin tua le tareng maya chutianga tui taka midangan muthil suk lom lai chuan ai ji kai ro chu a ma zanang bok khan tumpang challe huai sar tak mai wang chuan mut mu tu thale thei ta hau lo maya si ruama atumpang mu chuan a mi thla ron lo in akizar duai mai akak zol lai a patling pathum lai chuan thulengang ti tur khople amit meng dang lam tak pual var pup mai le ra pom lampol ma zok chu chiang takin abula ron ding ang mai hena mu war maya adika dik chuan khatianga sasang hu hanga khala ton lo wangin amit thla mu rengot po chuan atirila manin a hmul thi atiding ve ur thei hiala ma se chu hlo em wang ne lawin sasang hu hang na takin mishinga ingang che nge na lo tho thei ti ama alan na zokani rei khat tak enge mongai tua men nu chuan chhun lama awa kha deuh nen chuan mut chuakin aron bo ve tanta a hriat lo kari na mu manglama chuan a lo leng ve le tareng mai amu manga chuan tumpang nu hmu tan na phul hmuna bok khan a lo fang le a chuta chuan tlak lam mual sira thingkung henga lungsiat mel takalo thu nula hi hmu a chu nula chu nula chuak or mel puni in a mel tha em mai boka a mel han that dana la chuan thlaeng hnuai ni sela a mel that na chu a eng phet thei hialang ti tur khop hi ni reu le ngal chu nula hne na chuan ai ji ka chuan nula hetiang rampil rila nangma chawa khatianga engwanga om khange ni tin han zota nula chuan nangma hmuwa kalungai na le hlo thona thu hril tur che lo hak che kani hi ti in o tham deuh triak hian lo changa ai ji ka chuan engthila chuan mo ti han zo le chuan nula chuan ka se chal duat em ila ka thlum mai thei din hmuna din laia karon tlai te ulu tu khan min ti hlau thong ani lo thita sela engting e tel lowin ka khosakang anuna wa ama chau hila damum chunani to a thi lo oma hi ka phal lo ani tina changa ai ji ka chuan kanin kara lo tla zep kha nang hi ni lo nu naute lo ti thlabara mi te ro hluan sial tam tak lo suat sak to tu hi ise pa mo lo ni a kha ai khan ron tlai hrit laka tia sin ke chuan a han ti le a nula chuan tu na tang chuan min pel sak to lo sha mang che o ani lo hian una wan nei kan nei to hau si lowa tin a chang let ve thunga ai ji ka chuan a om na le atlat mun ison pui the thu niang chu ti in a chang ve thung nula chuan chu zong thil the ni lo hetianga ro wale huai sar taka che na mun tur dik taka che ni asin a unau pa hi tuai lain he kho pasal thaming thang
van che wale anaw te hovin min ti hlum sak to a chumi phubalak chu phu ngoi ngoi sin van che wa phei chu ruang hlom tlak manglo khopan na sa ngai sa in ati hlum nge nge ni khati in atran hun song he na tongkam chu chak chuaka aji ka chuan van che wa ber alaka thi to miau chon a phubalak na ko a chon chol ve to sela thamai lowem ni khotlang ral muang lo da hi nge tur ring na ni le tin a zot let ve le a nula chuan phubalak na le mangai na hian cholo nga yem ni chol the ni lo tin a changa aji ka chuan chu zong karem ti don hau lo ise pain phubalak na tur konga chuan dang turin a ma ka ding tlat don ati vele ngata aji ka tong dana chuan chu nula chu lom lo ni ti hre deuh mai hin a rum chuak data chuta le mit khap kar le ka chuan a hmel that na le duam na zong zong chu bovin ram huai pitar hmel che em mai le ngaina na turom hau lo khopara poma ain thak thut tamaya akut tin te churon sein azum hriam vur mai boka asamtela chu athur re ru mai bok nen han ena hlawom thei turang hlia hlia chuan in siam danglam ta veka chuta ka se paina ti tura ti zo ma ai lo in rolani vai chuan nang po hi thi ve nga lang ti in o thum por huar mai chuan aw tuara chu vele ai ji ka chu phu zoka amu mangram atang chuan a har hlol mai a har chen hu po chuan amu mang chu makati na ngai tu zui rau rau renga mase chu vau khana tongkam chuan a lu lu la ti chu a hlau thunga wangin tumpang chal chu ma chon chak nai na thinlung chu za zek zek mai thung tuk chon ei kham chuan a mania kal na ngai boka chuan kal turin in siam le ta a kol te po chuan a hnung zui tur chuan in siam ve sok soka anin pe hnu chuan tumpang chal pel tur chuan an chuak dun ta nak naka kalkonga an kallai chuan ai ji ka chuan amu mang chu ngai tu rau rawa tunan sapel tur po hi aveng tu te chuan khoi lai chhum ka ra tang emo chuan an lo thlir reng mai thei ti chu ring rut leta ma se chu chuan a che ta ti tim phalovin engma a soi chuak du lem lo nakin dewa chuan a mania a korte zo thla khan thleng thlale ta a chulai tang chuan film khur takin korte mong lam chuan zo thladun ta a reilo te a korpui zok chuan po thlale ta thuaya chuta tang chuan film khur le zualin sirwa mom na lampan chuan anin zui thladun le ta thama siruam chuan thleng thla a chuta chuan tumpang chin chu hriat tumin jinglama si tui chu do tem ti le khoilama nge om ti chian tur chuan nu chuan han bi kual vela tumpang chal chuan si chu lo do to in a mania kalna lama bok luimong lama bok chuan a chuk le ni ti chuan chian ta a aiji ka chuan nimin ai chuan a film khur ta jok dai mai lo om khala hlau to ni che kang atia kolte thung chuan chu tianga tumpang hnulian chu la hmu lo wangin thil dang po ngai to thei mang lo chuan a hnu chu ate ringot maya aiji ka chuan kolte heta lo chan chu ti chi vok toin ka ring lo top mai a fin dan ngai tuin en lai chuan si hi ron do to hau lawang a hnu hi zuin a tu a kan tran mai ngai don ani milo hak ve thung te se a han ti ya kolte a chuan a lu a lo bu ngata ti chuan hnu chui an tran dun ta ngala nu chu thuiwak an chui thlaman lo tia chuan an hnu chui chuan triau phok chau chu zo lovin khomwala alon chuaka chu ta tang chuan khan rim lai piang chu zo zelin mual chung lam cho panding chho zela aiji ka le ko te po chuan hnu chu an rap chho ve zel bok mual chung anin zui chuak chowa mual chung atang chuan khan rim lai bok chu zo thlele in mual bul thut lampan chuan hnuwa chhuwa thlale ta zela achang chuan chu mual pong lian zet mai chu ve hual do ni moti tur hian a hnu chuan hnu chia ko le viau thina a sevet kual ta bik chuang lo chuan a bul thuta chuan chuak thla in phaizo lam chu a panding le ta ngara thuife anin chui hnu phaizol mun tak tak an thlen ma thinglian pui thel sung na mun ngopui chung thel hun mai an lu tira tang chuan thomit chai le clip vel chu an ver hat tana aiji ka chuan awm hla to lo ania kan rim a hriat mai lo nan thli kan rim kan beng tir dana film kurangai viau don ania ati sa a kolte chuan a lu a lo bu ngata ngo chung ri lampan chuan anin chuilu zela ma se thui pon kalman ma chuan an sanhu chu mumal tatlat lo maya pakhatin hmalama pan lain pakhatin dinglama pan le a pakhat dang lein veilama hnuwa chhuwa chiar dup mai boka tingaina takshe lo chuan ai ji ka chu hoi hai ti ta dera chu wang chuan rei lo te chu handing data chuta hmalama mi chu thar ber ne lana wangin chu
zui sual om lo beranga in zui zel choril ruk le ta zoka chu ta tang chuan hmalama an han pen le hreta mau tluk ni om vel chau an kal man ti chuan thok le khata an hnung lama tang chuan an lampana chak takaron tlan thom lian pui mai ron chuah chuan hreta thut maya nung lam a han hoinak chuan a hmania a hmu ngei mai tumpang chal hraw zet chuan an omna tanga mau tlon thluk nga om le ka hnai choron thleng to in an lampan chuan a ron lim pur mai hi lo ni a chuta zet chuan a rin lo lu to ka thonan om chuan ai zi ka chu ati ham hai ve kher mai chuti rol chuan amu manga a thil lo hmu wang khan ama chu aron tumbik don ti a hrenga la a hnunga kal kol te hena chuan rang takin in sa seng thoiro nang chu ron zui lawang che a di thata chu vele kol te chu ding lama in sa seng na zong in a tlan son ta hal thuaya ai zi ka thung chuan a silai chu man tin hrema se a chenga me per chung in a ron phin man tho don ti a hriat awangin chu boilova a ki zum le hriam tak laka tanga lo in ven top mai chu ti tu ma saberani ti hria in tumpang lam hoi chuan in ring ran hian a lo ding top mai ani tumpang kol le thin rim chuan a ron to chil hnai ta zela ai zi ka po chuan tumpang in ron pir thler vek tuma alu ada hniam lai tak maya aki le kin kar tlan lon zok man tum chuan a tran hun lo siam rem ve sau sawa tumpang chuan ai zi ka chu tum nei rana phit phei khum dot chung hen ron hnai zela a to pa chuan ai zi ka chu ron ton chil tapuat maya chu vele atumang chein tumpang in pir tuma alua kun hiam lai tak chuan ai zi ka chu tumpang ki le kin kara chuan a tlan lon zoka tumpang in a lu la chowa a vor ma chuan a hnung zang zo duai maya chuan among lam hoin rang deuh main pen ni a pen poka a rang tak bokin in vor ngek maya a in vor fu boka tumpang hnung lam thum ai thui ma chuan a vatla daya ma se chu ta po chuan silai chu manani lo wangin a hma a che dan ang buk lo chu chet lak dan tur dangom hek lo tumpang rang taka in hera lo phit pheile chu alo ngak top maya tumpang chu rang tak hian a ron in hera ai zi ka choron phin zui le ngala pen ni velin a laron thleng lo ai zi ka po chu hma ang chia chunga tlan lon kai le tuma alo in rin lai chuan kol te silai choron puak dura tumpang khel bora chuan silai mu chu lut tota ma se ru a khoi poi vak lo emani a che chu a phe pha ei lova ma se ai zi ka thung chu silai puak ri chuan a che da ti ba deu wangin a tumai tlai hreta a zuan pha a tumpang ki kara chuan bok khupin ain bang thlop maya chu tak mai chu tumpang chuan a ron tlale lo pir thler vek tum hian a vor kang talong long maya chutia kan san lai tak chuan thingzar hi han su dota chu vele atlak le man ma chuan thingzar chu a kut ding lam chuan a man fu hlawa a wai tang ta nul mai ta je chuan a thina tura pum pela wang chuan a tho huaya a kut velam chuan thingzar chu man le thuain thingzara chuan a lon chhota a kolte lama ven chuan kolte po chu thingkunga alo thu ve wang to tia hmu chana ngai angam sut boka ma se tumpang chu ka tuma silai handap chu engtiklai nge tlak ti po hrilo chuan alo ak to reng lo mai hi lo nia a silai zong chuan a han hoi kual vela tumpang in a ron phin masak jok na bula chuan alo let ngat mai hi lo ni a hnuai la chuan tumpang thin rim chuan a mei vai vat chung le phit dut chung hian alo thlir chhorun mai boxia tianga hrilo ve chu thin rim trewina in mel dun ngot mai ni chu tianga rei to kan in mel hnu chuan tumpang chu beidong ta deu niang akal son ta hnuwa aron lim phei an hmu tan tirna ai hla mau tluk som vela hla thleng tuang tia chuan ai zi ka chu omna tang chuan a far thla a silai chu zup chu in kan la zo hleinem iwa du to hma ve tin a tura chu chuan tumpang chu chhai kol thale hle ni turani a phit dota a khel liam po hrilawang mai hian a ron lim pheile ta pur maya chu ai zi ka chuan thing thi chungin uluk tak mai hian a lo tin wanga alo hnai zela pen som vela hnai ron thleng ta ti chuan a silai chu han met puak ta dur mai le a silai mu pir chen don lai a sei chuan tumpang luru chu kutum tia long mai hian a ton kop hor maya a opropa a hmuhe leinor phut dur khopin ai zi ka thleng don chuan a ron tol phei hun tamaya chu vele khoi tanga lo chuang e ti po hriat loin o teng chher chhelu tuk mai chu ring em mai hian
a chap nge ti po hriat lo hin a rak chiam mai a ma se rei vak lo a thawm chu re ve le mai bawk thawm a re nu chuan tumpang a ka chu chian tumin Isaac a chuan a thing thin a hmun chu thaw sana han tum rok mai a ma se ana ka hian a kal zoka amit sula ni kho hre loin a tlu zoi ta hnok mai chu vele kolte chu ron tlan pheina thiamang tokin han boi som vela ma se har mai theilo wang chuan thingbul ngenga thut mutirin alo har hun chu a ngak tangot mai ani khua a thim chul to zana chu zong chi ram sa te poin an tombu kan chu san tran tong tia po chuan Isaac ani kho hre lo chuan har ti reng reng nei theilo wangin kolte chu mangang ro hle to a soi har a han tum le ngial thin omzia nei thei bok si lo a tiang na hre lo chu a hui le pop thina nakin deuh hnuah chuan khua a thim tak tak to a arsi te poin an eng an chuan neuh neuh to a chumi var hnuaia chuan chiap cha te poin zaian sa chia chia to boka ngo chung bo ruak vot var mai le khor thlang ruai mai kara chuan kolte a chuan a thing ro fom sa chu in ti lumna tan tin han chem kaya ma se chu tia mei han nun hnu rei vak lo a chuan eng sange ni po hriat lo thawm lian tak mai chu a alampana ron tlan buan buan ri chu hrele ta phut maya chu vele e khai o kan sa huai hian kopui lo nei reng ani don hi a ti sappa chuan Isaac ka chu arana rangin thawm lo ring na lama tangan mu theilo tur lama a nghen tir tho thing phen le lama chuan a hnuk liam thuaya Isaac a buai pui fel or silai po chu man ma chuan a rin lo lutuk main samak rol zet mai hian a mei chem na bul chu ron thleng ta hlol maya kolte a chuan chu a han mu vele chuan huai sen na le ngam na thin lungin a pha ka ni point atlom zo ka tang thei din huna kan ding ri ni chuan tran hun tha jok siam le thei tura atol zo ka tran hun om ngai ni ati a Isaac ana hril thin chu hre chuak zoka ti chuan chu samak lian hro hrui mai apum ruwa a wang chuan sai atia thawang ti tur khopa lian laka chet lak tum lo chuan a sahim na tur lampanin abula thingkunga chuan rangzet mai hian alon kai ta thuaya chumi chung chuan chu samak po chuan kolte lampo chungai sak lo hian a thin rim aw rol apum rolen ne na in moi lo khopa risin rut mai chua ruai ruai chung hian kolte mei che chu lo pal pervel chuai chuaya mei chu mi ma lo chuan ban chana tum lo ni ti hriat deuh mai hian a per ri dup dup mai boka chu kolte chuan thingkunga tang chuan mak ti tak le monom ti deuh si hian ngoi rangin a thlir ngot mai ani ti chuan rei ve khat tak mei eng timit tura a thawm tlut nu le a si po adi to lawang ti oma chuan engma dangai tu nei lawang mai hian chu samak chuan kolte mei chena hmun chu kal sanin a local na lama chuan a kir san le tanul nula aliam fel la thawm po zuiral ta ti chuan kolte po chu aumna tang chuan a chuk ve ngal thuaya mei chem en le ngam na chi nia hriat to lo wangin Isaac abula chuan silai hum ran chung hian ngoi rangin a thu a zan rei zela thlaral lampoina tia ve a te lam to tak hian chakol ron moi le to a chu chuan chulai ngo chunga chuan thingna kara zunga ron chuat thlur ve sung to wangin ngo chung thim chamup tur chu ti ziom hle a chumi thara chuan an bul lok a tumpang tlutlo reng mai po chu sontlung pong lian zual chen lai hian a muthim muk mai boka chu en reng pa chuan pasal tha pahnih che jai reng rel theilo bulawm chu thlangam dana danglam dor mai lom le ati chuak hiala thla po her sang zela a eng thlara leilong po mu ruak thei ti chuan kolte chuan an thlang deuh mai korte tui chu choi turin a tho zuya Isaac ani khua po hrelawal om zoi reng mai hena chuan uzik tui choin ka kalsan ri don chenia i thla lo ti phang hau suang che ati zuya chumi hnu chuan korte lam chu film khur le in chui pal hlau takin a pan santa a tui choi le hnu chuan a real tram to nganganiang kolte chuan engemaw thula a tram doma tanan bok sai sarep kutum ai ma lian tur pakhat jok chu a khel ropa tuinen chuan a han mea chu choi zo chuan thla engin a zungaron ka lu sung mai kara chuan an tumpang ka chu chian tumin a thutna tang chuan a thowa tumpang tu thim muk mai chunga te chuan a han chuanga chumi atanga ban phak chin thing tang te chu el tliak vel sunga chutianga tumpang chunga adin lai mek chuan han in tham lok po ong lovin thlifim aina deuh hian thliaron tho ver maya chu thli chuan engemaw takarawa nei tleta wangin
kol te tirila chuan a tham maya chuwang chuan a chan pawh hriat lo thil chuan a hmul thi te chu ti ding sunga chuwang chuan a tha chu chung ri laina khur zai lo nei na man tatlet mai boka chu vele tumpang chunga tang chuan chukin Isaac om na lama chuan a kal le ta wata Isaac hne na chuan uzik hei borok danglam deuh mai miron thong le to ni hi lo har wat te khai itelo chuan ma chon dan ka thiam der lo mai nang chuan eng har san na po ma chon dan ni thiam zel thina ni kha kama mo tak zet chenia tia awin han soi nok boka ma se Isaac ka chu har lam hnai reng lovin tui takamu hi lang mai hian a thosuk suk renga nakin dewa chuan thli tho chu han le ta duaka thli tho to rual chuan tumpang bula chuan an mani mu thei si lo hian lusun trap thom na sa em mai me che pathum lai ni tur om hi ngo chung khok rum khoparing chu aron ri chuak ta a chu vele kol te chu mai na sa zo khian hlau na chuan ron man le in a thunun theilo khopina tha chu khur ta dota ma se chu ti lai tak chuan hlau na in hne tir thin tu ni lovin hlau na sa ber kara po a ama ain thununa hlau na sual le ta hne thei tu hi ni ne tu digle hlau nai na ngam hlen thei ngai lo mi chu tia Isaac na fui thin na chu hre chuak zoka chu chuan chakna thar siamin trap thom beng cheng zet mai kara chuan a hlau na chu hne turin a sual le ta thuaya chu tianga a hlau na hne tura sual ngat ta ka chuan a thak khur te po lo re chawin a hlau na chu thinrim na thinlungin a ron thlak ta wata chu vele a om huna tang chuan a thowa ring tak mai hian a tok to helai hi lu sun na hmun ani lo a han ti khok rum maya chu vele chuan tumpang bula tanga tap thom lo chuak chu theme ang mai hian a re ngal maka thoma re rual chuan kol te a bok chuan thlok bo rang ro u in se chal hian angam lo ton ma ka chuan hring mi te fam khuwa a hun lo taka loi tir to tu ni tuna angam lo pasal tha tong in fam khuwa loi ve ta ni hi a han ti zom le zata chu thua soi zo chuan tumpang bul chu mui thla ron in larang mai hian a ron eng poria ya chu chuan mei charuang am ron pu in nulana le mel tha em mai pathum hi a ron lang rol thoya an mel ngui riai maya kol te chu ma chon chungin an bianga chuan mi tue luang ngiai hloma chu tianga nula mel tha le du omin lu sun mel pung chunga an ma chon rona chuan kol te chuan zuna chuan a wain angai zong ril runghal em hloma an zun phurzo har takawang chuan a kha chi in engma soitur po hrelo hena dingoi tareng maya chuti lai chuan an jinga pakhat chuan ngai no be le nem thlap hian kan sepa chuan in kutuarin fam khuwa min loi san tareng mai chuni hi arwang tal himin hlom tir aniang chu a han tia kol te chuan chu chan ngai na po hreloin an mel thatna le moi na ngot mai ngai toina en dok rengot hlomani ber nula bok chuan tuna hian hon ngal mai kan duwa kan kalpui ngal mai angai don ani a han ti le chuan kol te chu har zoka e khai chuti mai en chu chi ni hleinem kan sarwang hian khuwa thlenge ngei turani tinan chang bul maka a chungril takero chuan hon ma sela poi chu ti hau lo ani zuna chuan a waireng to a amai ro chu he tumpang pel tura kongan kalaya lasi te hian pasal tha zol tur hian zon ve reng thena wangin nangpo hian chu tiang thil chui la tong mai thei ma se chu tiang huni tong ani chuan an thatna le moi na in hne tir ngai suang che lasi zol hian nun zalen an nei ngai hau lo ania lasi zol reng hian thuan tiam kam thina chu an thu tiam kam chuan ma ni ti hlum tu thanga atang le zia thin bok tia Isaac na hril kha hriat chu wangin dam chung nun zalen lowal lu chu hlawa chuwang chuan a thinlung chuan hlat atum lui tatleta